Okay, children. Today we'll study linear equation in two variables using graph. Class 8 kan zir to nu ka han en mon le lo class 8 te 7 ali had equation ju kan zir to ma se variable pakhat ani variable ti chu a value kan share do ka variable chu ni entinan 3x plus 7 equal to 10 te lo inta se x value kan thelawa. So here x ka variable chu ni, x is our variable. Etiang chi variable pakhat chu da x chu hrelo om ta kan chu chok thei ta ni 3x chu tiang an tia kan transpose ta te ka 7 is all kan da phaya lo minus ta 3x equal to 3, x equal to 3 by 3, x equal to 1. Hey, linear equation in one variable ani class 8 kan zir to khan ya kumina chuan variable pahni kan zir don entinan 3x plus 5y equal to 23 te lom ta ni oh heta hian hei x le y he mi te pahni variable ve ven nia chu wangin variable kha pakhat item om ta x ba ka y lom tel ta chu vai heti hi linear equation in two variables kan tir chu alone ta ni le equation ka pakhat chaw om chuan variable pahni om si heti ang hi equation pakhat ania 3x plus 5y equal to 20 kha equation ani pakhat chaw ni ma se variable ka x le y pahni om si heti ang chi hian in solution kha x le y value ka tam tak om the ni tam tak tila chiar sen lo ti jokela dikang chu enting nge kamika graph alan dan kha a represent kha kan zir ber tu chu ni equation ni pahni chom da se x le y value kha pakhat chaw om do la pakhat ve ve chaw tu nei chu hian entinan ei solution o jong taila te chaw da ka zir ma support ang graph ma hei she fiat hian manga ya okay ki example ke le lo 3x plus 5y equal to 23 ti kha kan chaw da dur chu y value hian enge mo kan danga x value hian enge mo kan danga chuan khata kan da lo zo value chu chu tur ne entinan y hi ti ma sang 5y tenga chokta equal to 23 minus 3x boilo tro trace ka da phei me ni now you create a box is here manga chuan an value pathum ve ve kan la chinang x le y value hi ye graph siam dan pon ngal me ya x side kan value kan du kan dang ma se du ka trim hain y ka langin da photang y equals 23 minus 3x by 5 boinam lo 5 ka transpose le me ni le x value hen kan du kan da chinanga chuan y value kha nge ti kan chu ta kan da tlar mai don ni du ka ti rol khan ato pa helai chunglam hi kan simplify no 5 here divide thei nge divide thei fraction kha a thiang lo integer so tur 1 2 3 4 5 minus 1 minus 2 minus 3 ka te chi chau kha 1 by 2 1 by 3 ti bil kha thiang lo ni le x a hian 0 da chinang 0 ka da y ka chu tang y chu nge 23 minus 3 into 0 x ka 0 ni tlat by 5 23 minus 0 3 to 0 to 0 ni mea 23 by 5 4 tro x 0 ni chuan y chu 4 ti na ni x 0 ni chuan y chu 4. Now let's put another value x a hian 1 da taila them put x equal to 1 y chu ngelo chukta 23 minus 3 x I 1 da tur by 5 he chu va boy mel ve 30 minus 3 by 5 17 by 5 boy da tlat be he fraction da chota chokte the to lo chu wangin he chu kan discard angan pai de yang kha chu dik thelo ni kha ti khan paklai sa pe chot lok lu mai tur ni
whole number chuột thấy ma cả chuan trial and error kan tia sub to chuan 5 đã chín ang o 5 đây là divide thing cái put x equals 5 y2 23 minus 3 into 5 by 5 23 minus 3 5 is 15 tiro by 5 equals to 20 minus 15 to 5 for the lemma equal to 1 oh x are 5 for 1 x are 5 for 1 y are 1 x are 5 y are 1 kha answer kha of the two mini dang pakhat le shrim shrimang minus lam kan la ti velo minus lam han ti chin tiang thầy lần cái lối ta hiện cần solve lại hẳn mấy ngà let's put x equal to minus 5 oh so y becomes y equal to 20 minus 3 x is 23 minus 3 into minus 5 by 5 equals to 23 minus the minus 5 plus the 3 left 5 15 equal to 35 more 35 by 5 equal to 7 draw x minus 5 and it's 1 y2 79 tani ha ti kha me thil har sa kha omlem lo ni le graph represent dan hi tan en chinanga entin an hi graph alo da don te la graph da dan chu thil har sa om re lo graph he siam don ke chon siam sa kan ega siam sa kan mang lo nga where's my graph okay this is my graph in graph ka lo kiu ve ula in graph book kha ta khan e tiang hi siam don ta ni ta hena finance lem lo nang chu la finance kang e chu ready made sa kala khan ya om je chu ta hian hei tla hi one an ya this is hey 1 and ya 2 3 4 5 oh the khan the peta hey la mi minus ni betu ni minus 1 minus 2 minus 3 minus 4 minus 5 the zel khan okay hela hi x exists kan tia x hela hi on ya origin hela x das kha negative lam soina chuan vertical hi y kan tia at y lam hi y das ni vele mai okay y helai hi negative lam soina nia ka chin chai che chunglam pa hi positive soina number line pa ni ai perpendicular kal ti na ani deu ber chu helam jo ka positive ani x a y a x a da sa helam hi negative lam y a chunglam pa hi positive y lam pa negative le kan graph siam khan plot don taila nge ni kha 0 le masabera 0 le 4 atia graph da dan chu tiang hi ni x a 0 khoi ngai lo y a 4 1 2 3 4 hela hidro tla hian chin chiang dot pakhat go away one minute I think I cannot use it thoroughly let me try again la hinta form naka now enge dang le kha
5 le 1 5 chu he lai hin ta ni x at 5 y at 1 1 chu y at jon he lai hin ta he me te panin perpendicular lai kha jon tu lai le perpendicular na chu lam he yen chawang he lam hi ron em phe ve bokang khoi la ngen sut an zo na kha he lai ta khi tro ru de lo ela he lai ta khi sut na de why did it disappear? Get the other zone. Joa dang pakhat engel om le kha minus 5 le 7 atia minus 5 om na chu x a chuan helai hi ni 7 om na chu y khan tur nia 1 2 3 4 5 6 7 helai hi minus 5 le helai mi o in zone lai kha leng perpendicular kha he de pheya minus 5 kha chove boka ani sunna tak chu helai hi loi ta ni xem dro where did it disappear? Chuan hemi point le helai point kha rin zom la then you get the graph kha zong khan me thil har som re lo ke chu ka ta ni na babu thla ka scale ka mang ve thelo na chu scale ne khain te all something chong me thelo ni helai line om second ring le ringo tanga na all sam pha du tuk lem chong lo okay so this is our line very difficult for me let me change the color color kha cheng lo em itro change to black then hi inset do nang ni chu asin theng per mang chu line ka pencil ka shriam lu tu ka zoom tur dai chu chuan hei sei theng ber ni rin bonga line hi dian cha to ni hela mai na kala top thelavin chunglama po ka re tur kha tu na kan equation chodan chu ni me kha thil har sa kha om lo re han chom lo mo le pakhat kan ti le ngai exercise bu mi hi chuan abak chu in chok thei to me ka ring thil har sa ni lo amaro chu thil har sa ni lo rualin ati chung hi re ve mo chu wang chuan in ma ka puhnem don ma nga te pure don exam huna kha chuan chu wang thiam hle a chu a ol boka ho te a mak tam de mu thena ni let me all delete this and create a new one class 10 kan la zir le don kan la zir chun zom le don kha ka bok ula chu wa chuan e hi ju thiam lu tuk tur ani rengot ol boka example la ro pek hi ol me ka choklo nga te ma har de durgan zon sang chu atla between har omle lo eta example exercise 9.2 mi number 11 ha kan chong Atle min ahar mel dewa hey actually my number 5 atang ati ho kha 5 6 7 8 kha ho kha olo tu ni endina x plus y equal to 3 den ta se ti hana olo tu x le y du kha da hal themo thiam fa ngai lo te ngai chuan asan chu min divide the ti kha ngai tu ngai ve lem lo en ula hey x equal to 3 minus y nia y a du da the put y equal to 0 ka da x nge x to 3 minus 0 3 1 po da hal the put y equal to 1 y a 1 ka da x nge yang x to 3 minus 1 equal to 2 so chem dro kha ol tu kheng chu ka cho sa do no chu tle ma har de le kan zonga chu ko ron chonga a har ta kha om thelo in polal hiama a har de angalang po hi thil har som lem ni okay number 11 kan chok china 3x plus 2y equal to 6 hey graph 0 ta ni
heta po hian in threat tur chu left hand side han du zo zo hi man de 3x po da the 2y po maro chu threat tur chu ta hian 3 I khan 2 kha a factor zone kha also a multiple kha chut also ti ka hresala pathum hun ai pahni mun also pahni timetable kha chu vai khamia timetable also samna lam zo zo kha left hand side da ro chu tips tha deu ni 2y equal to 6 minus 3x y equal to 6 minus 3x by 2 pahina sem te ka zon top tu rai tak hi ta chuan okay point pathum kan plot lenga nge kan dang put x mo x ka 0 daliang 0 thei ngaleng ka ria y chu nge y chu 6 minus 3 into 0 tro by 2 chu 6 minus 0 3 le 0 to 0 ni me equal to 6 by 2 equal to 3 y at 3 1 da chu na thei lo ni mo 1 da chuan 3 into 1 3 6 minus 3 3 3 by 2 chu don thei lo x equal to 1 to da thei lo 2 kan tira china y chu x at 2 kan tan dang hala y chu 6 minus 3 into 2 6 minus 3 to the 6 tho ne by 2 6 minus 6 to 0 0 by 2 to 0 tho 0 ha olutuk minus 2 da chinang o put x equal to minus 2 y nge lo thleng y chu 6 minus 3 into minus 2 by 2 minus 2 minus plus 3 to the 6 12 6 x are minus 2 into 1 y are 6 x are minus 2 y are minus 6 stop or 6 di kha ani le ta me ni cho da kha now I'm going to erase this except the box a box le ju kan pai le long nga a graph cho all samna khan okay eta apninga hian linear equation ti kan mangta enga ti linear ti kheng ti nange linear ti mathematics a chuan straight line ti na ni asan chu kan graph siam kha straight line zel ron chuak x te y te power kha 1 ni re chuan power degree kha 1 nei chuan di jok tiang square ba ka straight line ba ka chok thelo ni chu wang chu ne linear ni na chani linear kha line ti na ni ma se mathematics straight line so na khera ni le graph kha kan ziak liang graph kha ron dalu le a se to khan graph siam mi chu ithiam ve khang a line da khaten rin thla pop la ten rin phele pop la chuan 1 2 3 kha ten siam phei top ani mai tilar som lo chuan mi ka kan phua lenga lo lat phua lo ni mo mi kan phua le don mi chu x he lam hi kan soi do khan x ania alai da khi o ania he la hi x da se la hi y mamong kha y das now king point ho kan potang pa saber ki 0 le 3 ni le ta 0 jon hila hi nia 3 ni jon y a 3 mo 1 2 3 y jon khalak top to hila hi ni adod le 2 le 0 x a true true ni hila hi x a true chu 0 chu hila tho kha ni chu hila hi ni le hal top mai to bera minus 2 le 6 x a minus 2 1 2 hela hi minus ka to kha la hi nia minus 2 6 su khoi la nge 1 2 3 4 5 6 hela minus 2 le 6 zone hela play zone hela hin tro minus 2 zone le 6 zone chu hela hi ne hele what do you go point le
hemi point le hemi point le hemi point karin zoom le la okay then you get a straight line ka graph chu ni le me ni scale ne khani draw nga kata chu na thei ve lo do kha chu vai na ti kan draw le anga dik che lo de dikhar ve dikhar ha chung na phalo de okay about tiam bor vel khani ti thau le dewila ti thau kha angai bak lem lo nang ne chon o a point na kha he helai a chang chuan a point hi ziak uluk deu chu hian ziak tel thina i du le ziak thea ama seber helai kha nge ka ti kha 0 le 3 tro 0,3 han tia helai 2,0 mo kha 2,0 cho chung ber kha helai minus 2,6 ti khan a point am lai khan ziak lang thei kha chu amar chu okay ziak lang ru ziak la nga gan tiang Nakina class 10 achuna ngai to zono class 19 achuna thin lo shela thin don there. If you have any doubts, keep asking me.